piangi chu anna a chuan a buain aril ru ha mel thei le a rowo nan pui thei na tur nei phot chuan englai po ati boy reng thei thu shilin piangi po chu abu ngut jungata ro na laka chuan alom ve hle ni atu ka chuan haranin sarangi chu preso ma a athu soi tur azi alok hi ape a chuta chuan sarangi chan chuak tu chu harani anga inziakin sarangin a mu chuan makati hle a ma se engma soi boy theina anei lawa wangin angoi thop mai ani preso ma a chuan thuwa soi chana gowanan conference sung chang alo shian rualin sarangi thu soi ngai thlatur chuan akal ve ani sarangi chuan harani soi tur azia lok angzel chuan a soita a ma se atop kharna a chuan gowanan a chan chwa thu soin lom thu a shil tel bokani conference anzo nu chuan harani le gowana te chu hnathawk chan chuaka company mingan ti thatawang chuan chairman ina fakhle a ti chuan prince samira korea run kaltur thu soin an hotela athlen ngei theina na lo min turin ati bokani chuti lain sarangi chu atho puiten an ngei zwal hle a ama awanga na an thona sat pha thuan soi chuan sarangi chuan ngoi renga ngai thlaringotin na chu athop ngal mol mol mai ani chuti lai tak chuan gowana arun kala sarangi a morwal chuan anui ngal sung maya sarangi hne na chuan lom thu soi du chuan coffee in turin chuakang atia ma se sarangi chuan a buai thua lo changin gowana chuan apoi lo kapui mayang che ti in dokan puan chu apha pui ngal zung zunga ma se sarangi chuan ati dan chu adik lo ti amu chuan apha thale veka chuta gowanan pha top kha ani maya ati chuan sarangi chuan ani lo thu shila apha dan tur zirtir tuma aguta von lai chuan gowana chuan sarangi nainan hunrem chang lo la ka tuma sarangi chaipa reng chung chuan apui zela azara an na po chu anzo fel thei ta thwai ni chairman chuan achian te hne na samiran an hotel rontlo atum thu chu in ti thei deuh mai hian a soya chu mi thlen tir thei tu afa pa gowana a chuan hle thu te chu a soi cham chi mai bok sarangi po chuan athu soi chu alo ngai thlave a chuta chairman chuan sarangi chu prince samira lo welcome turin a shil zui ina chuan chairman chu afa te pahni nen ti ti in gowana chu an hotel ron kal tura samira a min thea wang chuan afak mol mola harani ngei po chuan makati in engtin nge I min thei jok ati ve hiala chuta gowana chuan thil thei ani ti ka shia lom ti zonga changin samira rilru a min thei dan chu aron langzuya gowana chuan samira chu bia in an hotel ron tlo ani chuan special treatment an lo pek tur thua shila samira chuan contract avathon tangal gowana le sansika ten contract chu chiarin contract a chuan gowana chu nui reng tur le samira thu soi engpo zom turati ani a sansika chuan gowana mi zia asha chian e mawangin azom theyaring lova contract chu sign lo tura shilin gowana thung chuan confused mai hian ka sign don atita a sign zui ta mak mai ni ti chuan sansika nen nui chu anjir dun ngal char chara ma se sansika fiam thu tho nui pui chu soilo athina rim lek lek zel mai ani atu ka chuan hotel kota prince samira chu an lo muak thapa karatang chuan gowana ron chuak masa in samira chu kong khar alo von saka samira chuan gowana chu nui turin ati zui zat mai bok sarangi thung chuan nui sangin alo loma pangpar le bracelet pe pokin samira chu alom hle a sarangi chu bracelet bun tir tur angen zuin sarangin abun tir don chi atia gowana chuan alo chu saka ama zok chuan prince samira chu abun tir ta dayani samiran dinara elai chuan sarangi chu eipui ve turin atia ma se sarangi chuan duty la ya thil lo e big chu nuamati lo thu soin hoi hom taxi in alo nara chuta gowana zok chuan aron thut pui le ani prince samira chuan manlai temple tlo achak thuwa soya wangin sarangi le gowana tenen chuan an kal hawa chuta chuan event pakhat nam in nei dana alema in nei theina hi alo oma prince samira chuan telve adu thuwa soi tlat mai ti chuan in nei na chu chanani ta a ma se sarangin mopa mela muchi achu a thong chiang hle samira ni lavin gowana zok alo ni daya chuta in nei chanani ma churon langin prince samiran gowana hne na chuan athom no hak chu a in mele melawa zota
chuta gowa na chuan a thom no hak tur lo thlan sakin chia lo hak chi avar chu haturin ati a Prince Samiran moya te lo thua soi chuan gowa na chuan michal lang tak tak ten hun puya an hak thina ni hi ti in do ta shila I hak do lo chuan ke ma in ka hamayang ati ta ka chuan ro pui le lan sar du tak Prince Samira chuan ai ke ma in ka hadon ti in a have ta mayani gowa na le sarangi te chuan in nei hun ser chu an man chun zom zela chu pon lama munan lo phia tir Prince Samira zok chuan ron mu in tempula chuan rang takin atlan lut ngala gowa na an khum shepin engtin nge sarangi ilo nei thei zok chiang takin min bumani ti in alung oi lo hlemaya gowa na la chuan a mun phia chu chun zom turin lo shil len zeka chu a hna ani thuwa soi chuan Prince Samira thin rim lutuk chuan a kwal ta shep mayani anuwa gowa nan sarangi ne na chuan a thik ti ria deuh hian Samira nei arem ti mai chan te chu azota sarangi chuan nui deuh vur chung chuan an hotel ai o azuyani angin alo hnial ani chuan an hotel ta na apoi thei zia te chu ashila ma se gowa na chuan hetianga tan hian kala in ready lo hetiang thila hi chuan o lo ti to lo la ka du ani ati chuan sarangi chuan I thi kani mo ati a gowa na chuan engwangin nge ka thik ngotang ti in phadatum ve na sa hle chuta sarangi chuan ani chuan tinge o ti lo toramin du na chan ti in a zot le ngata gowa na chunui ringotin a chan chu mi padang bula yum hi ka mu theila walom ati a sarangi chuan fiam chun zom zelin chu I thik ti na ani chu ati le a chuta gowa na chuan angai to awang ani thu soin Samiran ngai zong sang chuang anei to thule a hlata chuan omsela adu thu chu thu tak mel deuh hian shila sarangin tak tak mo ati le chuan gowa na po chuan a thik ti chu apom ta a Samira taknial po a thik thu soin min sha thiam ti ro ti in sarangi chu nui lek lek hian amela sarangi chu azam ruhle chutia lim taka an in biak lai chuan thinrim takin Samira chu aron ang borbora gowa na hne na chuan kamanga ina hi fiam thuwa ingaya ni mo ti in gowa na po chuan manga ina a engtin nge nang anga izong sang chuang le nupui za chuang nei hian manga ina isoi ngam zok alo ti let zek maya Prince Samira chuan nupui nei le manga ina chu swala ni lo thu soi vele in gowa na nen chuan an inhnial chun zom zel atopa sarangi chuan aning ta dewa an inhnial chun zom zel ani chuan a kalson dai tur thu soin Prince Samira chuan ai kalsu kan inhnial leine kan in be mai mai lom ti in nui lui deuh chung chuan angen luama chuta gowa na po chuan ni e kan inhnial lo warning kan in peton mai ania ti in Samira lam chu a hoile a metar za tala sarangi hlata zel turin a votari ap mai Prince Samira la chuan alo du bik lo engtin nge min vongam zoka contract khai thei ngil ta em ni atilen ve ta si amaya veng tu te chu gowa na ashwai bo tir ta mak mai ni wan Prince Samira chu sarangi nen chau hun an nei thei ta a sarangi chu a na chung chang te soipuin mi khwal lo nga a an kalna azui zel chu na ha thlak ta ka ni arin thua soi chuan sarangi po chuan lo pumpuin mi khwal ma a ni le nga din le nu reng chu a ha thlak ve le thua soya chuta Prince Samira chuan engwangin nge nang ma nge in hoteli en kol mai lawang ati chuan sarangi chu anui ringota chuta Prince Samira chuan hotel tam taka nei thule adu ber chuan nei thei thua shil tam mau maya sarangi chuan chutiang engma amamo lo thu shil vatin a hna chu ha thlak ve hle ma se nuama ti tlat thua soya hotel en kola sum don na tran lam chu athil du ani ngai lo thua soi bok chu mai ba ka lim taka mi khwalut chuak mel mo chu athil du ani thu soi zelin chu chuan chung rila lim na tak taka pek thua soi boka chu vele Prince Samira chuan sarangi chu angai sang tharin ani ang em mi tha to na inrin ngai lo thua soya party lian tak huai hota du thu soi zuin chuta chuan sarangi chu kalve nge tura adu thua shil bokani hotela anlet le nu chuan Prince Samiran sarangi chu nui sangin ambia naktuk party na kan in mudon nia ti in a room lama alu santani gowa na chuan alo elo le peklea an room lampana an kalai chuan gowa nan sarangi chu Samira bula chuan anuina sabik riawa asya thua shila sarangi chuan a hna pakhat ani thu in a chang ve mai bok
a coffee in lai te chu gowan nan a in le reng thina VIP guest boy puitu ani angin VIP room a chuan hadam dakamu turin a shila sarangi po chuan lom thu shilin gowan a chuan sarangi chu aril jam huna room service kawa a tur order mai turin a shil boka chumi nu chuan kakal to ange ti in amang tha ta ni ma se a chuan nu loka sarangi jok chuan kong khar chu awa hong le ngala engma soilova an in en deuh wang nu chuan pon lama chuakin thilan e duna in mang tha a mut top mai chu an la ui ve hle ni dayu li chuan na bana a fanu lamin ina an hoa a fanu in inviam pui tur angen chuan dayu li chu a hnalama a ha ema wangin thadewin a chau deu thua shil maya ti chuan a pasal chu dinner e chu puya a som zui ma se a pasal chuan e chu anin to thu soin e rong bol chop mai turin a lo shila lungoi vak lo chung chuan e rong chu a bol chop le ta ni chu kalama a boy em lain a pasal ro tv en mai maya dayolin bol lo lo pe chuak lok tura angen po chuan a pasal chu amu hil der ta daya dayoli chuan boy chungin bol lo chu a paile ta ringot mai ani a chhuaru alin a pasal chu a thole ngala chuta an fanu chuan pa kanu hi ipui ve thei deuh lowem ni rim takin na a thoka a chaw thei lu tukania atia nang ang hi kalo tong palani po in pasala ka ne ngai lawang ti in a shilve hialani tui taka sarangi amud lai chuan ma taka arum kong khar chuan ron kek chena awa hon chuan gowana aloni sarangi amu chak wang mai aloni a chuan lama breakfast ai tole te chu zotin mudla khamlo tak sarangi chuan a na chutlai dar thuma a in tran thule mutala duri thu alo shila gowana po chuan mule ri turina shilve mai bok ma se re vak lo nuwa kong khar chu aron kikle a schedule chu atlak sak thu soin adu chen tui taka amut thei thu aron shilani chuti lai tak chuan sarangin arum lampana manager ki miron kal hi a muthut maya gowana chupot lut ngalin aka hupsaka engtin nge kati ang tia chi ai taka omlai chuan gowanan akot phelin manager chu alo machona engthil ma amamo lo thu shilin mammo ane chuan ako mai tur thu shila manager po chuan akal san vele mai bokani gowanan sarangi chu abiruk chana zota sarangi chuan diklo dewa an ngaya do lo wangani thu soin gowana chuan lo thona ngai to lo thlamuang dawin imule thei to angati a ma se sarangi chuan chutiang to a chuan amu thei to lo thu soin na thok tura kalatuma chu vele gowana chuan pom nolin khoma amut luitira chol hadam to re na shilani sarangi chu prince samira party a chuan nal takin aron in lana chuti lain samiran gowana chu waiter lo ni dir ve thunga sarangi na mu chuan a thong chiang hle prince samiran sarangi chu zungbun moi taknen in nei puya asom thut maya atira sarangi chuan zungbun chu moya ti thu soin alo faksaka ma se nui sang chung chuan apom theilo thu shil zueni chuta prince samira chuan ale peka chuan hei aya zungbun man tau zok hi karon kengang atia sarangi chunuin chu hun chu ashya reng to tur thu soya hoi hom takin prince samira in nei som na chu alo nolani gowanan anthu soite chu lo shefu in alo lom hle a ti chuan sarangi chuan aril cham thu soivatin thil e arot ta dayani lelama pyongi te department sel chu azara a tha chau ta hle a alum nan thil e chuakin zu an in hawa chuta a junior nula pakhat chuan fakvel luamin promotion I mu huna chuan min theingil mi asu o ati vela pyongi po chuan te reng mai ma se chutiang lam chu soi lawang uti in an nui hodar dara reilo te nuwa an senior po churon thleng vele in thulom om deuh soi tura nei thuwa soya an jenga tu emober chu promote ani tur thuwa soi chuan tu po mai chuan pyongi ani an ring veka pyongi ngei po chu a lim lok hle ma se an senior chuan mi nai mingjok chu alam ta daya an zawai mai chuan an thong chiang hle pyongi ril ru po chu ana ve hle a ma se atilang lem lo thung chuta a junior mi nai kamnam chuan va bia in I junior kania nang ka senior ni a ma se nang a in promote masa kanita tlat maya nuam lo ka ti mange ti in a khongai dervela
phiangi chuan ngei ve deuh ma se thata ka changin khonga ya ngai lo thu le ti tak zeta alom pui thu a shela ma se mi nai chuan ala du tok mai lo chader vel angai hleinem min thik ti ka shia alom atile shama chuta phiangi chuan onem tak hian arui thu soin in bel to lo turin a shil ringot thunga ma se mi nai chuan ala top mai lo min thi ka ni chuan soive top mai tura lom a shimin promote in iwat theinan I thorim deu anga yani voina promote ka nia ma se nang ma wangin nuam ka ti empo ka shelawe a atia phiangi chu athin rim to hle ni ma se la eng ma soi lovin akal san ta daya rowana chuan zui chuakin ama chawa lo thu phiangi chu korluma sintira ti chuan abula thu in a thatle thatlo te azota ma se phiangi chuan a thatlo thu soin be se na alo nei san lu tuka wang chuan a inza pui thu soya mi lo chamni maya a in ngai hial thu soi chuan rowana chuan thei top a chhuati a mo pui thu le midang zong zong aya a that zok thu soin a nema nang ma ang che a flight attendant cha ni ka du thina sin ti in phiangi chu te kwal puya asoma akut avon sakbok atuk gowana office kaltur chu hotel kota sarangenin an intoka sansikanen an pathum chuan elevator a chuang hoin gowanan arukin sarangi kutchu vona tum thina mase sansika a hoile chena wang chuan a theita lawani aning lutuk chuan laglo dewin sansika chu a chuktir ta daya ti chuan sarangi kutchu vonin a kon nen chuan a hliat lata an hlim dun hle lobby an thlen chuan gowanan sarangi chu kistum angmain a nei hle a sarangi zam lutuk chuan an mita po a in ngamlo ma se engma ti talo chuan sarangi chu alu tir maya gowana nena in ngai zong an lo ni ta ka chuan sarangi hlim lutuk chu a khide oreng mai ani na tholai te chuan gowana chu sarangi mu tur ngein a ma a athu zela a tho puite chuan an thikin an ngei pha hle thatakin gowana chu kal turin a shila ma se athu soya zom du lo ta ka chuan a thin rim khumta a chu vele gowana chu thowin a chuak ve ta chawani chumi nu chuan gowana chu chairman le mi poimo dang te nen an thu khoma chairman in an hotel kum zatlin lom na atana an in buat saina chu enge ana zo chuan gowana chuan engkima kal tlon thu in a changa ma se harani thung chuan eng in buat saina ma a mu lo thu lo soi ve thung chuti lai tak chuan sarangin thing puiron sema gowana ero harani wang chuan athin rim hle a sarangi chunga po chuan a chuan pha deuh nge nge ani sarangi chuan thi hlim tumin gowana chu hnung lama changina kwa a ma se gowana chuan thil danga lo ngai tuana san dewa wangin a phuzoka athin rim renga wang chuan sarangi po chu ti tawin akal son ta daya gowana po chu sarangi laka a dana wang chuan amali ama chu a in ngei hle ani harani assistant chuan harani chu gowana ngai thalu tuk lo turin lo shila ani lo chuan a hriat lo hlanin engkima chu sak vek thei thu a shilani harani thung chuan ata chu ata chawani thule tuma in gowana taknial po in an chu sak thei lo thu a soya ata chu kumkhwa a ata ani reng tur thu a soi chiang bok chuta a assistant chu even lo turatan mi khwal zong zong som tur ati chuan a assistant chuan gowana pui tu mem ni ati a harani chuan pui mo engwangin nge ka pui lawang even chu abuat sai don nge ya ma se mi khwal te chu ka soma wanga ron kan ani thungang engthil nge thleng don lo en top mai ro ti in a changani gowana chuan sarangi pi tlo tumin apek tur pangpar moi zet mai hi aleya awa thlen chuan adora bulb chia chu halo thla ka tum meka tlema ache swal lo chawa gowana chuan alo man shamani damdoi ina ashwai ngala sarangi pi chuan how shepin a that thua shil reng mai boka damdoi ina a yin na tho chu adu zo kani gowana chuan doctorin a khup en kolangai nia a soi thua shil po chuan sarangi pi chuan a that vek thule har sadna a nei lo thu in ala chang fana chuta gowana po chuan doctorin test nei nge tura ati thu chu soi ve tlatin sarangi pi chuan adora ngai tu thu chu a soi vele a ti chuan gowanan ador chu ngai tu a ngai lo thule amma ina lo en kol mai tur thu a soi ta ka chuan sarangi pi chu a hnuka ul leka gowana thu soi chu a zom ve ta ni sarangi po chu arun thleng ve che
api chunga chuan thil thalo taka thlena hlawin amang angle api chu thataka treatment la sham tur angenin ichunga engemaw tak lo thlengta se engtin nge kha omvianga atia chuta api po chuan lo thlamuanin englai po akianga omreng tur thule akalsan ngai lo tur thua shilani ti chuan gowa na le sarangi te chu api dora chuan an kalta a light bulb chu thlak masak ber tumin gowa na chuan a enwang nuwa main switch chu a khoi kwal den dena thok le khata aron check ta wak maya athim zui ngal flashlight an zon na lama chuan an in nai hle a sarangin gowa na chu ho tura shilin gowa na chuan kalsan turin adu tak takem azot leta chuta sarangi chu adil ruput mangdik tak shilin a mangai tho chu a shil zuya ti chuan sarangi phalna la masa zetin akistani atuk zinga chuan chhuata an mutlain gowa nan sarangi chu achala akislea chuta apiron ho thu chuan aron phok chiang hle sarangi pi chuan gowa na chu bazara ashwaya a thian tenen chuan in mel shia tirin sarangi nei aduani chuan atan basal thaberani don ti chu afi amasak phota ngai tur thua shilani zanri an eizo nu chuan gowa na le sarangi te chu an ho veta a an ho konga chuan da yuli le phiangi dor khal ho chuan ron mu in an pali chuan an in tur leite chu inin an in kom hole phota chuta da yuli chuan a manager in Thailand trip atiam thule a shwaile tak lo thu soin alung oi lo le a phiangi po chuan promotion chung changa thil thlen dan chu a soi ve boka an thu soya shiat nu chuan gowa na chu a in thiam lo hle a ti chuan sarangi le a thian te chu zin kho thon puya tum ta ni an trip nei chuan gowa na le sarangi de in car po chu ate nget sawa a ma zong ain an in nei to bok thlona apo gowa nan a business class chu sansika pe in aniero sarangi bula chuan a thu dai thunga antan chuan chu hun aya hun lim om chu a om bik lo an tumram thailin an thlen chuan sansikan hotel a lo book fel to a amun ma vel te chu mechi ho chuan moi an ti in thla an la tran ngal mol mai ani sansika chuan an room tour thewa shwain gowa na ero romantic dewa an room lo in che mu chuan alom lo hle a sansika chu engwanga room pahni chau buk nge ani zotin sansika chuan pakhat chu mechi ho omnan le pakhat jok chu an pahnia omna tur ani thuwa soya gowa na oi thelo lutuk chuan khoya nge imutanga tia zot le din sansika chuan an pahnia an mudun tur thuwa soya chu vele gowa na chuan engmo isoya kabula imutop lawang engtin nge engai tu a theizok ti in room shan chewa an mut theinan buk bel turina shil zui chuta sansika chuan lo hnialin poisa pek fel vek to ani thuwa soi tlata gowa na chuan angai poimo lo thu soi vele in room chu an vai dei tura buk bel le turin atile tahmak mai ani sansika chuan hnialin tlan chiat san dai atuma chuta gowa na chuan akeya manin head manager le boss ani thu chu a shile ta sak mai ani anu dewa pool omnalama chuan wachuakin sansika chuan room chung changa in siam rem dewa ngai thu meche ho chu ashila meche ho chuan an omdan chu nuam an lo ti hle thu soin gowa na po in sarangi hlim le nuam dilu tu ka mu chuan sansika chu a signal zewa room shan chewa omlovin room khata an ho vek tur thu soi le jok turina shila sarangi bola chuan atam thei ang ber hun mana du wangani sansika chuan gowa na thu soi chu makati hle a chuta asoi man ma in gowa na chuan pula anam lut adaya anu ivel vak lai tak chuan nunglama tang dayolin aron nam vele thunga an panga chuan tuinen in fiamin an limtlang hle ani anuwa in shuhulin an ha dama gowa nan sarangi chu aru ka text ringin afala in mo adu thu chu ashil renga sarangi po chuan alorem ti ve mai boka ma se hunrem chang an mu thei me ulawani anlen chu adona sansikan an vaya hak tur ti start aron ken chu an haveka ti chuan chauzor na dora an vakal tani atira chuan midang pali te chuan chawan e chak lo thuan soiveka ma se sansikan thiam tak maya afakta ka chuan meche ho po chuan chaw chu an order le ta veka gowa na eroin alulul chhuain ala order du lo chuta chawaron thlenga an han eta ka chuan gowa na po chuan tui melati in a ichak vele dewa
sarangi chuan ngai tua thui lem lovin gowa na chu baratuma midang ho chuan an lo en thup mai ashia chu arwalin adale ngal daya gowa na po chuan rang takin a ngal sok sok mai ani an chian te panila chuan fiam chun zom nan tak an mangle ngala sarangi chu enin gowa na bar itumani mo antia sarangi chu aphangal zungzunga gowa na lam chu hoin zam de usi hian bar che ka tu mem ni ati chuan gowa na chuan o tume ma se kalo ngai tu awak lawa ti in alo changa ti chuan aza zela sansika chaw elai chu a chu sakta dai mai ani anuwa street food ei turin an chuak le a chuta sarangi chuan ice cream an zor chu mu in gowa na nen chuan an kal thang ve zoya street food an ei zowa kung sira life ben te chungai thlale in gowa na le sarangi te chu sansika hnunga chia chuan an dinga arukin an kute po chu an invon sak ve thei ta shrama an pahni chuan in ende wangin an hlim ve hle ani chuti lain manager kimin harani hnena chuan gowa nan hnathawk an nei that ber pahni chu chol manga azin pui mek thu alo soya haranin engma ashiat velo thu soi chuan assistant chuan alo nga event tur thu le afim khurzwal tur thu ashil zana chuan gowa na le sarangi te chu an intex pa renga gowa nan sarangi chu in mu puya somin in mu chu an tumta a gowa na chu chwaru katuma ma se sansika chuan adel de utla wangin a chuak le theilo lelama sarangi po chu a chian te panni in an ko atlat boka ma se reife an be nu chuan in muturin an chuak thei ta shamani pula chuan an ke che in an ti ti a gowa nan sarangi chu engwanga lamu hillo nge ani te chu zon velin sarangi chuan alo nga reng thu in a changa gowa na po chuan a nga ve reng thu soile in an ho vele sansika chu azil hlak tur thu soi boka chuta sarangin a chana zo chuan gowa na chuan sansikan hunan mandun na tur adal char char dan te chu a soi fi azung zung ani ti chuan sarangi chuan a thian te ne mo api ne mo po an la jin chu angai lo thule jin thei tur po a inrin ngai lo thu soin gowa na laka chuan alom hle thu soi mol mola gowa na po chuan lo hnemin tuna tang chuan adu anga piang ati sak tur thu shilani chumi nu chuan pula alutin gowanan sarangi chu angai hle thu shil non mol mola sarangi chuan nilenga an omdun thu lo soin an in nai to hle a gowana chuan hun mandun na hun an nei theilawa wanga ngai em ani thu soile in an mita tak mai chuan an in ena du tho zetin an in kistani gowa na le sarangi te chu sansika hnunga chia chuan an dinga arukin an kute po chu an invon sak ve thei ta shrama an pahni chuan in ende wangin an hlim ve hle ani chuti lain manager kimin harani hnena chuan gowa nan hnathawk an nei that ber pahni chu chol manga azin pui mek thu alo soya haranin engma ashiat velo thu soi chuan assistant chuan alo nga event tur thu le afim khurzwal tur thu ashil zana chuan gowa na le sarangi te chu an intex pa renga gowa nan sarangi chu in mu puya somin in mu chu an tumta a gowa na chu chwaru katuma ma se sansika chuan adel de utla wangin a chuak le theilo lelama sarangi po chu a chian te panni in an ko atlat boka ma se reife an be nu chuan in muturin an chuak thei ta shamani pula chuan an ke che in an ti ti a gowanan sarangi chu engwanga lamu hillo nge ani te chu zon velin sarangi chuan alo nga reng thu in a changa gowana po chuan a nga ve reng thu soile in an ho vele sansika chu azil hlak tur thu soi boka chuta sarangin a chana zo chuan gowana chuan sansikan hunan mandun na tur adal char char dan te chu a soi fi azung zung ani ti chuan sarangi chuan a thian te ne mo api ne mo po an la jin chu angai lo thule jin thei tur po a inrin ngai lo thu soin gowana laka chuan alom hle thu soi mol mola gowana po chuan lo hnemin tuna tang chuan adu anga piang ati sak tur thu shilani chumi nu chuan pula alutin gowanan sarangi chu angai hle thu shil non mol mola sarangi chuan nilenga an omdun thu lo soin an in nai to hle a gowana chuan hun mandun na hun an nei theilawa wanga ngai em ani thu soile in an mita tak mai chuan an in ena du tho zetin an in kistani
atuka chuan Thailand a mun sang te chu an fangkwala be selo dewin na thila rowo na Thailand kal nen chuan an in mulhol maya sansika chuan an bulariak ve ngal turin alo som atuk zinga achwa don chuan dokana phiongin lekha le breakfast alo nu chia hi a mua rowonan lekha chiar chuan a hlim le chuti lain gowana le sarange te chu an mani chawa hun mangdun turin jingma taka an chuak ruwa an pania hun tholan nei tha ka chuan gowanan achanchin ala soi chuangai lo te chu sarange bula chuan a soi veta a anau panlaya anu ina kalsan thu soin chumin nu atang chuan a unau nu shon harani le midang dang te chuan nui mel lem zet an mu thin thua soya chu nui der a hwa chan em ani thua soi fi ani chu thua sha chuan sarangin gowana chu a khonga izwal hle a nunglama tanga kwa in kanuna iron in lana wangin kalome atia an in ke zui atuk chu korea an let hun alo ni le ta a ho an peilo thu an soi sap lai chuan gowanan surprise pakhat ala thua shila enge ani an zo chuan thuru kani thu in a chang tlatani chuta thlona chunga an lu chi achu an thong chiang hle a gowana chuan an zawayatan business class alo buk sak vek wangni in an hlim hle sarangin gowana hnena chuan an kaltera tanga atop thlenga an trip chu anom vek thu soin chu ama gowana wangliaw ani thu ashila lom tu soi sen lawa bat thu soi bokin gowana thung chuan lom thu soi anga ilo thu lo shila anzara hun nuam tak a man thea wang chuan alom em zo kani sarangi po chu anna chuan let le to a an senior chuan an company kum zatin lom na hun a nai le to thu soin VIP guest lo don sondan tur te chu zirtira tu mani chuta sarangi chuan Thailand atanga athil ron hon chu ape a atho puidang te chuan an senior cha uron hona an mani engma hon velo angin an lo re le man mo a nima sela sarangi chuan an vai chuan thil pek alo hon veka an don kim vek nu chuan an hlimin sarangi chulom thu an shile ta sap sapa chuta sarangin nui sang chunga tim khat an ni thu soi chuan atho puite chu an lom zwal hle ani gowa na chu napoi mo khoin alo boi hle a sarangin voithum vel a ko nu po chuan a she theilo chuta sarangi chuan ringleng longin a beng bula chuan a awle a chu vele gowa na chuan ngai dam dil vatin thildang alo ngai to dai thua soi zunga sarangin voitam tak akol thule aril ru chu mundang daya a thua soi chuan gowa na chuan ngai dam dil non le in nalama wang chawani thua soya chuta sarangi chuan engwanga chulai mun khera na thok nge ani chu zot le in gowa na chuan tinge heta hian ka thok theilo em ni helai mona thu ber hi ini em ni ati fiam zuya ti chuan sarangi ne na chuan na ban vele a horwala rota sarangi chuan an theilo thu soin mi in milo muta se engtin nge ni anga ati a chu vele gowa na chuan enge boina tu emo mangai chu swala ni leinem ati chuan sarangi chuan chu tiang zonga a soilo thule mi ten ani lo zonga an soya lo wanga ni thu ina changa chuti lai tak chuan sanse karon lutin gowana po chu sanse karwalin a chuak zui ve ngala ti chuan sanse kan gowana chu VIP list pe in kumtam tak chung chu li sami anga somna an siam thin thu soya ma se gowana thung chuan thlak dang lam ngai omina shelawa alis lo siam lok to te chu tha ati to kani chumi nu chuan harani office a avakala harani chuan a VIP list siam zinga mi chu som nge ngai thu lo shil gowanan list en nu chuan adu lo thu shil leta ama nge yin thutluk na siam tur thu soi chuan harani chuan kan hotel kum zatlin lom na hi fiam thu le ka inga yam ni ati a chuta gowana chuan chang letin alis siam chu politician de oveka ni thule anma ni mangchuan hotel mahun kalpui zela tumle tumlawa zota harani chuan ani chuan tutenen nge hotel mahun chu thata ka kalpui in be se renga tia zotin gowana chuan kumtam tak hotel ta na rim taka na lo thok to te nen mole ti ina changa chuta harani chuan a elovin na thok then khat ajen chwa pui ti asia thu te chu asoya gowana chuan chang lovin a chwa santa dai thungani ti chuan anniversary atana na thok te in buat seidan te chu a endik zela hotel chef ina e tura siam te chu tem chinin a fakhle
chumi hnu chuan watchman chu ava bele a nimina khan meiche pakhat I belai kha kalo hmu a tunge ani ti na zota watchman chuan a pasal nen an hotel a ron kal reng thin ani thule a pasalin a boral santa ka wanga ama chawaron kalani thute a kho harlo na na halo kom hlimani thute chu asoi chuan gowana chuan tha ati tak zeta watchman che dan chu a fak hle ani sarangi chu bus station a dingin gowana alo nga ka chuta gowana chuan hnunglama tangkwa thutin sarangi chuan midange moti in a ngok pop mai mase gowana ani ti asya nu chuan ngaidam dil wathunga chuta gowana chu intina der zuin ngaidam dil ringot chu atok lo ti in abianga akistira mase sarangin akis nu po chuan tok atile lova sarangin akis non molmol lai tak chuan gowana chu hoi thutin sarangi hmuya chuan akisa chuta lai deuh tu chunga anui velai chuan sarangin kongpui le lammaya atho puite kongkan tur hi a hmuthut mai a mel hlia tumin a in hupna sa hle a bas ron tlan vele biruk nana man tumin an lut ngal mase bas chunga chuan kingdalen bika staff te chu an lo kim chap maya zaktak chunga chuan lam siamin an chukle ta dayani chumi hnu chuan coffee an induna chuta sarangin gowana chu watchman nena anu chungchang a zole zolo azota chuta gowana chuan a zolo thu soin anu chu adu thuwa kalani awangin zonmu atum lo thuwa soibok atuka sarangin watchman chu va bevele in gowana nu chungchang engi mutal ashyat le ashyat lawa zota watchman chuan meche pakhat address chu pe in wazot chiang mai turin hatiani sarangi chu a address neya chuan vakala ma se engthil poimo ma asha theile tak lawa wangin a ho vele ngal nikhat chu gowanan sarangi pi awatlole a chauka athila siam lai tak chuan api churon lutin gowana chu rugru emuti in thirbel nen chuan avota chor maya gowana mel a hmuta ka chuan midange mu ati thu soin a inthiam lo vele ta dewani gowana chuan thilpek tam tak aron ken saka sarangi pi mai baka a thian te thlenga thilpek aron hona wang chuan api chu alung oin alom hleni ina a hole hnu chuan gowanan apa chu hotel kalzel dan tura du big deuti aneim azota mase apa chuan a nation lo thu lo changin na thokte le chu hotel tlo tu te lim mel mu chu adu berani thu asoi hun ser chu chanani ta a gowanan thu soin hun rei tak an hotel lo thok do thin fapa chu thu soi turina soma chumi hnu chuan watchman chu thu soi turina som le bok harani politician guest te chu thu soi tura som an ni velawa wang chuan an lung oi lo hle a thin rim taka chuakin sarangi eroin gowana che dan chu tha alo ti hle ani chairman biang hoa chuan anubui hlui thalak enin an in nei tira an pahnia an lo swang to achin mi ten lim taka an tlo thei tur hotel din chungchang an soilai te chu angai tu achwaka chuti lai tak chuan thin rim takin harani aron luta gowana che dana wanga alung oilo thu soin apa hnena chuan azwal ko na sa hle a ma se apa chuan du tok tur lo chilin engma asya du lo thu in lo changani sarangin gowana chu a ina lenga asoma eitur tam taka lo siam ti gowana na hmu chuan alom hle a an hlimin tu dangan ngai to lo chuta an in case lai tak chuan sarangi chante pani mai baka sansikale rowuna te chuan an ron phok thut mai an thong chiang hle a an pani chuan chuata thutirin nu le paten an fa te thil ti swal an dop ang mai hian zona an zota phiongin engtianga thuinge an kal to azo chuan gowana chuan hun engemaw chen an lo in dei to thuwa changin chairman fapa ani thu chu asoi chuak ta ngala sarangi chante chu an thong chiang hle gowana le sansika chu pona chuatirin sarangi chu zona an zota chuti lain sansikan gowana chu engwanga sarangi nen an in dei ti shillo nge ani lo zotin alo lung oi lo ve hle a sarangi chante pani po chuan gowanan sarangi chu aduatin anga isak hle ti an sha chuan an lompui hle ani board meeting an neina chuan gowana chu an faklom hle a hotel anniversary chu thata ka aka israi thu te shilin an lompui hle harani thung chuan hlim taka om then ni ngot lo thu alo sei ve ngala politician te thopui chu an hotel hlok na tur berani thu ala soi ve tlatani
Gowa na chuan chang le tin hnathawk te le mikhwal te chu an poimo ber thu a soya an inhial chun zom zel ta ka chuan chairman aron enroll wata an panhi chuan presentation nei tur a shilin idea nei thazok zok chu president haran ni tur thu a shilani atu ka chuan harani le politician Mr. Park ate chuan in mua sarangin ei tur aron semrual chuan Mr. Park an lo hau shepin eng service nge ni nga ya alo ti zek maya chu vele haranin sarangi chu bana ni thu a shil zui ngal nima sela Gowa na aron lang ve ngala ana thok lai aban ngo theilo thu soin Mr. Park chu thin rim takina chuak le ta daya harani chu athin rimin Gowa na chu engwanga sarangi lam tangtlat nge ani azota an inkara chuan engi motak a omani chu aring ta hialani na an ban nu chuan Gowa na le sarangi te chu an chuak duna chuta kongsi ra an din lai tak chuan motorin tuiron chil per ta hlau maya ti chuan Gowa na chuan in thak turin sarangi te ina kal chu arot ta ngalani inan thlen chuan sarangin in thak turin a shila ma se Gowa na chuan akor kil phel ringotin sarangi chu adin nai le a hun tam khoral lovin an inkis le ta ngal lelama haranin sansika chu anuaya thok turin alo soma ma se sansika chuan asom na chu alo nol thung chuta afapa ji ho ne na tangin kola dong zuya anu muturin aron kalani nima sela haranin afapa murual chuan athin rim hle a engwangin nge heta iron kaltia vin shapin ho turle boina siamsak lo turin atita zeka ji ho chu alung chle tumkhat chu managerin sarangi chu dream team atel ve thu shilin an thona mun tur chu karin an pana chu muna chuan mate kor hi an hani ei tur chhop tura avalu chuan Gowa na te ina ni ti chu a reta a chu muna chuan mate angina thok ve don ani thilpoi mo soi ho turin Gowa na le yuri paten ro manna an lo siama chuta an fa te pahni in nei chung chang lam an soi chia chu sarangi mai ba ka Gowa na ngei po chu a thong hle a sarangi thong lutuk chuan a thleng ken lai chu a thauke pal ta hlau mai rang taka ngai dam dil ngalin ti fai tuma akun rual chuan Gowa na lo danga chuak tura shilin amma ina lo chin fel mai tur thuwa shil ma se sarangi chuan nilawe kapu kati swalania kati fayang te in a changa chuta Gowa na chuan kaltura shil non le in amma in ati fai mai tur thuwa soile a chu vele sarangi tho puinu chuan sarangi chu chuak tura shilin amma ina lo chin fel tur thuwa shilani ti chuan sarangi chu pona a chuak ngala a thushia chuan thongin na hle ma se a in control thei shama a na chu pa ngai takena chun zom le mai bok lelama yuri pa in Gowa na chu mi thatak alo ni nge ti a mu chian thuwa soi chuan yuri chuan chu tak chu adu em na chanani thuwa lo soi wata Gowa na pa in nei chung changa soile chuan Gowa na chuan yuri laka feelings ka nei lo ti ka soi chiang to viawin ka shia ade a chu mai ba ka midang mangaya nei to thuwa soi chuan an thong chiang hle ma se Gowa na pa chuan tunge a mangai ti vela a boilo thu soin yuri ne na an in nei na chung chang soyan ni thuwa shil vele a chuta Gowa na chuan thin rim deuh hian mangai dang ka nei ti ka soi to a ka thutluk na adang lam ngai lowang ti ina chua san zui ta ni a chua nu chuan sarangi akol ngala ma se sarangi chu anna a aboi em awangin a phone chu lokara da ani bok nen a chang theilawa Gowa na ril ru anwam lo man hle nima sela rewak lo nuwa an in muta hlau maya Gowa na chuan thil thlenga wang chuan ngai dam dilin sarangi chuan a thin rim lo thu le a thon hle ringo thu ina chang ti chuan Gowa nan sarangi chu a thlamwana a thil hria te kha a thlen ngai lo tur thu shilin sarangi po chuan ole nakina kan in bele donia ti in akal santariani a hnu dewa sarangi chu harani fapa in lo ti boya a shemnan sarangi chuan azak alo dek sakta shep mai chuta chu mi panau pangchu chairman tupa ani ti a shele tangala sarangi chu a thong chiang hle tlailama chuan an thalo mai ba ka bonus an dong vek dona sarangi siniarin sarangi hlo apek don chuan he hi iphul hol lawa ma se ka pe thawang che ati deu kherani ina chuan sarangin a hlo chu a ena a senior thu soi chu alung oi thak lo to te reng nen
a thla bak engma a petel velo ti a hria chuan fair lo ti ve hle zana chuan gowana pa in gowana nena chuan a hmangai nia a soi chu kalsan turin a rona ani lo chuan nakina ama zokin ala kalsan don tho ni in a soyani ma se gowanan apa chu aniala athin lung zong zonga a hmangai thu soin engtika ma kalsana tumlo thu chiang takin a jil chumi nu chuan sarangi mu tumin a in kota chuan a ding renga ma se sarangi chawlu tuk chu alo mutlu in gowana kolpo chu alo chang theilawani atuka gowanan sarangi chu kola chan lo chana zota sarangi chuan alo mutluk dai thu soin yuri aron lanta ka wangin akal son ngal yuri chuan gowana chu in nei chung chang bok a soi puile a ma se gowana chuan mangai danga nei to thu chu soi le in nei chung chang chu soi to lo turin angena akal san zui ta nga zana chuan gowana chu sarangi restaurant ngai nat bera avakala hlimlo mel dewa alo thut reng lai chuan sarangi aron lang gowana bula chuan ngoi rengin a thu a gowanan thil thleng chung chang awanga in ngai to boy lo tura ati chuan sarangi chuan min ngai to su ka tha a ka kalsan ngai lawang che khang thu te kha chu ipa soyania katan zia hleinem ti ena changa gowana po chu a tho huai mai ani atu ka meeting an nei na chuan haranin presentation a pe masa a an hotelin hlok na tamjok a nei theinan hnathawk te lo chu ti hniam tula ti thu a soi gowana thung chuan an hotel chu hotel dang te ne na tho hawa ramchuk mai nilo rampon lam thlenga zauzel chu thil tha ani thu a soi thunga chu a chana chuan chairman chu atilomin gowana chu hotel president atan arwa tangalani staff ten gowana chu anlom pui hle a chuta manager in sarangi hne na chuan chairman in a ina thok tura adu thuwa shil sarangin gowana te ina wathlen chuan chairman in atupa ji howa enkol turin alo shila sarangi po chu a phur to hle ti chuan ji howa chu in fiam puin hoi hom takami biak dan te azir tira ji ho po chuan nuamati in a hlim hle ani eitur petura akalai chuan gowanan alo mufua ashil hai boxi chuan enge an ina chuan ati zotin sarangi chuan engi mashil fia ti chuan ahman vele gowana room a chuan in muin nuam po an ti hle ani sarangi athla zo chuan gowanan ji howa chu a chun zom vele a ji howan anuwa ngai thuwa soi mek lain harani aron thlenga ma se harni chuan afapa chu na taka hawin ji howa chu rilrun na takena chapa atuka gowana le sarangi te chuan len chwa puin an pathum chuan hunlim tak an manghawani tumkhat chu gowanan nupakhat aki ja yawa mua chunu chuan gowana chu anu azong ani ringin inu wanga ron kalem ni ini alotia ma se gowana chuan ani lo thuwa changin anu chungchang engma hriat adu lo thuwa soithung anuwa sarangi ina avakal vele a eitur te siam dunin hun nuam tak an mangduna ma se tu emohian an thla alo la ruti reng an shelo atuka chuan chairman chu a assistant in gowana nga izong nei chungchanga thuthang ommek chu ashila chairman chu a thongin athin ur hle engza ta tampo in sen ngai don ma se chu thuthang darmek chu ti top dan ngai tu awa turin a assistant chu a cha zui ngal chuti lain haranin phone atang tu emohi abia apa in engza ta tampo pe in tham tu ma se ale ta tam apek zel tur thuwa shil gowana te thalak chu a viral theinan mala turina cha boka te chuan adu angegin thalak chu adar ta chuai mai kingdalen staff te po chuan makan ti hle a sarangi ngei po ina mu chuan a chhong chiang hle a thalak chu blar ma se a tho puite chuan thalaka menen chuan in angan ti thuan soya sarangi chu a phana sa hle engtin nge chu tiang te in soi theya kan in an lo em hi ati ngal zungzunga chuta aru ka kal sona tumlai tak chuan khoya nge ikal don ti ina thopui te chuan an ronzo thuta sarangi chu apuna sa hle a apumanom lo thu soin chuan lama siam thei sha mani gowanan chanchin alo hriat rual chuan sarangi angai tu ma sabera ngai ventura akal don lai tak chuan sarangin kongkhar chu aron hong masa hlau mai gowanan sarangi chu akwa ngala chanchin alo sheto em azon bok sarangi chuan alo hria to thu ina changa
gowanan angai tu hle thua soi chuan sarangi chuan angai tu amlo thu ina changa ti chuan gowanan sarangi hne na chuan mamo engpo ane ani chuan kolvat turina shil sarangi po chuan a kolvat tur thu soin an in kwa chuta kong kharkik lawa sansikaron lu thut chuan ati phuchiang hle sansikan gowana hne na chuan film khur taka chinfel dan ngai tu atul thu soya gowana po chuan engdi kong zong po in sarangi ni na chu thupla turani thu soi ve bok chuta sansikan harani ruwa manna vekani arin thu soi chuan gowana chuan a shethiam lo hle a sansika chuan ni ngemo zat liam ta khan haranin alam chang tura asom thule alo hnol thu chu asoi chuak ta a alaka sansikarin omna awang chuan gowana chu alom tak zetani sarangi le achian te chuan in lama thil thleng chu an lo soi hawa chuta phiangi chuan chanchin thar danga omle thu soin sarangi mel lan na chu chanchin buwa an lo chwa le hi alo ni a king hotel Cinderella ti in an zia kani mi tu po mai chuan sarangi chanchin ringot chu an soya elevator an chuan lain manager ki mi chuan engtin nge gowana thin lungi hne thei zok ti in azot phong mai sarangi chuan amimal thil chu za sak sham turin angena chuti lai tak chuan a hnung lama lo ding reng gowana chuan sarangi adu masak zok thu aron soita thut maya an phuna sa hle gowanan sarangi ku chu wanin a shwai chuak daya mi ten khatiang zo na khan zot le che ani po in kadu masak thu che hi soitop zel ro ti in a shilani lelama chairman chuan a assistant chu engwanga chu thu thang chula top lo nge ani azota a assistant po chuan theitop an chwa thu bakin chan ngai na waka shelo chairman po chuan omzia omlo thu le ama are ve mai tur thu a soitop mai ani phiangi chu a tho puite nen airport an omlai chuan an thu soina mina in ngai omzet mai hian pasal chen to ini ti hi ila shilloem ni ishil to emokatia ati vela chu chuan phiangi chu ati thin rimin min lui so ti na em ni ti in akal san ta daya rowunan dang tuma azui chuan phiangi chuan tuna chuan ka zagri lu to khongain min kalsan ro alo ti mak chairman chuan bultum tu ber afanu harani chu awahmua engwanga chu tiang chanchin chu chwa dir nge ani zotin hetianga iti hian chairperson ini thei in ring ani mo atia alaka chuan athin rim hle ma se harani po in apa chu alo an komve ta sia maya engtik lai ma angai tu avengai lo thu soin engkim chu gowana pek vek atum ni ina soya athin rim hle ani gowanan sarangi chu amusement park a shwaya amun pum chu sarangi surprise nan a ho tok mai ani an pani chuan high school uniform an have ve a hun nuam tak an man nu chuan gowana chuan na thelawanga ni engemu chen azin bo tur thu sarangi chu ashilani chairman chu kumtam tak nuwa avoi khatnan gowana nu nen an in hu vele ta a gowana pa chuan an in hu na are ve to hle thu te soin enge an zela zota chuta gowana nu chuan hunre tak chung ka fapa ka mu thei to lawa engtin nge omsela minti ati chuan gowana pa chuan ngai damadil ngala khati hun lai kha chuan thu nei na ane lo thule abula om thei lo thu soin a in thiam lo ve hle ani gowana nu ero anui ringota thu nei na po lo nei ma se ama ayin company chu athlang jok don tho tho ti asha thu soya chu amizia vere ngani thu soibok chuta gowana chu a mangai taklata a om theinan na chuan lamin hun lataka athon bauti alo sha thu te asoiboka chu alaka apa che dan angse ani thu soin afapa le a mangai inkara lo inrol lo turin ashil zui gowana pa chuan inthiam lo ti sha takhian khati lai khan company kalin chelo ni la chu khatiang kha engma a thleng lo turati a chuta gowana nu chuan engkim kha abeidon san maru tukni ina shila engkim kalsana akalbona chanpo chu soi chuakin gowana wang chawani thua soya akalbo lawani chuan apa khan gowana ti na ta awawa wangin hre tak chunga kalbo ta ani thua soi ta veka tuna chuan vo thei ani to lo thu soi bokin angoi mai to lo tur thua shila akal santani ni enge mozat aliam de nu chuan gowana po azin na achang aron ho vele ta nikhat chu gowana room po na anu chu alo ding renga afapa mu chu chak viau ma se atim rule thung
gowa na ero aru ma chuan alo omlova king dalian room atanga aron chuak chu anu in lo mu in a kawa gowa na chu hoiletin anu mel a muthut chu a chong hle anu chuan ala hriat le hriat lo te alo zota thil om dan te chu engki mashil vek nu chuan gowa na chuan anu chu kwa in anu ril runa le hlimbok si chu a chap top mai ani sarangi chu hotel danga thotir lo ni a gowa na na hriat ral chuan sarangi hruai le turin a omna chuan a vakal ngal sarangi chuan a trip chu enge an te alo zota gowa na chuan atluan thuwa changin atel lo chuan akim lo thuwa shil thunga chuta sarangi chuan ti tura nei thu soin gowa na chu a in puitira do kana puan an pha that vek nu chuan pangai taka in biang na chuan nei theita ni gowa nan sarangi chu anu nena an in mu thule thil thlen dan zong zong te chu a shil ta veka chumi nu chuan arwala let le turina som zui ma se sarangi chuan chu hmuna chuan a that thu in a changa chian thar te po an nei thu soibokin a lim thu a shilani guwanan sarangi chu a mun tlo thin le angai na tak taka de chuan a hruai kwala thil tui tak tak te puin hun lim om takan mangdun de chuan a thona hotel nei tu pa chu bia in a hotel a leidu thu chu a shil ta top maya angam san e ma wang chuan hotel nei tu pa po chuan shala lo rem ti ve mai bok gowana chu harani nen in mu in harani chuan ani na le adin mun chu apom pui theilo thu a shila gowana thung chuan chung ko ani thu soin chutianga tur ani lo thu lo shil thung harani chu apasal nen po boina an nei renga apasal ngai zong chu akal bo theinan poisa tam tham ta kalo pe ka wangin apasal thin rim chuan ku ta thlak hial gowanan sarangi chu propose to min zungbu na leya ruahman na fel taksiamin hotela zanria an ena chuan propose atumani nima sela sarangi chuan ti to ba du thu alo soi tamaya gowana thong lutuk chuan athu soi omzia te chu zot watin sarangi chuan hotela tho chu adu to lo thule thupek zom tu ne rungo to lova ama hotel din ve chu adu to thu soi chuan gowana chu atho huai maya sarangi chuan in thena du thu a soina ni tura alo ngai man wangin a hlau thong hle ani ti chuan sarangi chu a huai sen na le a thutluk na awang chuan a fak hle a hun adik chi a hriat le lawa wangin a propose le ta ri lawani sarangin chairman biang ho chu zanri akil puya enke ma soi nu chuan chairman chuan ngai dam dilin mundanga a local tir kha poya ti thuwa shil bok a tho pui ti amang tha nu chuan bus stop a chua chuta car sei de umai hi a ma a chuan ronding thutin a chunga tang chuan gowana aron chuaka sarangi chu pangpar moi takle phekhok sang moi tak pe in kar chunga chuan a hruai luta sarangi chuan puya ti rem rem hle dayuli po chu apasal that che deula ka chuan a strict sot le a ha thlak zia a hria thiam theinan in chung che chu ati tir vek bok sarangi po in a hotel siam na tur mun thadeu hi a mufu ta hlau maya phur takin gowana a hria tir ve ngal zela gowana po chuan alom pui hle ni zankhat chu chung ko a zan rian kil holain ji ho an us a kal tur thu gowana le apu te chu ashila ma se gowana chuan ji ho ril ru dek tak chu a hrethiam veka anu lom nan chawa us a kal du ani ti a hriat awangin harani chu ama nge ina biak saka engtiare nge mal taka omrenga tum zotin afapa chu us a kal tir lo turin a shila athu soite chuan harani chu a hne hle atuka airport ta awakal ta ngala afapa ji ho chu kal lo tura shilin akianga om tura adu thuwa shilta a ji ho po chu a hlim tak zetani zana chuan gowanan sarangi chu awatlo a hunlim omle nuam tak an mangdun gowanan sansika chu a promota roun le phiangi de inkar po a tha in an hlim dun hle gowana chuan ni tin chuan lam ho tak tak siamin sarangi awa mureng thina sarangin gowana chu a chaw a hlo ema wangin vatlo ngun lutuk lo turin a shilve china ma se gowana chuan ngai thlovin atlo reng tho ti chuan hun rei ta kalo kol that to zungbun chu phorin sarangi chu in nei puya asom ta a sarangi po chuan lom takin alo pomani an in nei ni a chuan dayole chu a pasal le afanu tinen an ron langa phiang le ro na te po ron kal dunin gowana nu le harani te po chuan in mu veta a
harani mi zia po chu a in thlak vek to ani gowana nu le pa te chu thudunin gowana pa chuan a huai sen na som khomin gowana nu chu ceremony zoa chhuapuya asoma gowana nu po chuan alorem ti vebok ti chuan gowana le sarangi te chu an in neita a thildang zong aya chung kwa ngai poimo ber tur le anuam le a sheoma po rin om taka malam hun thlir dun turin an intiamani